Christian van ram kong zo thu thren nga na tin kamu manga chuan Christian a kalna tur kong chu asir ton hian banglo omzui mai hian ka hmua chu mi bang chu a hminga chandam na an vua Isaya bungsom ni le paruk na chang khat chu mi kong chawa chuan Christian a chu a phurit phuru chung chuan atlan vak maya chu ti chuan Christian a chu mun chho tak a thlen hma lo chuan atlan zela chu mi hmuna chuan cross hi a oma a hnuai dawa chuan thlan hi a oma chu ti chuan kamu manga chuan Christian an cross kiang a thlen ve le chuan a phurit chu atlata a thlan a thlen le hma lo chuan a lum zela thlana chuan a lum luta chu ta chin chu ka hmule ta reng lo chu ti chuan Christian a chuan lom tak le ril ruhlim takin a lungai na in chol na min pe a thi na in nun na min pe ati a tin makti in reife chu ta chuan adinga chu tia cross a mu mai awanga a phurit alum bo ta mai chu mak ati em maya cross chu a en renga a topa phei chuan a mit tui te po atata hial maya chu tia mit tui tla chunga adin reng lai chuan mi pathum eng zet hi an lo kala I chunga thlamuan na thleng ro se ti in chibai an buka tin pakhat chuan isual na te ngai damin omro se atia midang chuan apuan chia chu a hli saka puan dang a sin tira tin pathum na chuan a chala a chin chia le khabu chin chiana a pe a chu kalpa a en tur le van kong kharami te a pe katan a pe boka tin an kal le ta a chu ti chuan Christian a chu loma wangin voi thum a zuanga tin hla sa chungin akal ta a kasual rit tak chu phur chungin he hmun hi kalo thlen he hmun ka thlen ma hi chuan bowlovin a om reng tuna ka phur a bauta hi malsom na hlu ani sual thrui min phuar tu zong hi alo chat vek ta si a min tuar sak tu chu fakin omro se ti hi sa chungin akal ta zela chu ti chuan kamu manga chuan akal ta zelin ka hmu a kongka a mi an ke a khai dia ta hlin lo mu hilder awa hmu a mi pakhat a hming chu hretlema ani a pakhat chu that chia ani a pakhat ero chu uanga ani a ten Christian a chuan chutia an mu chu awa hmu in an mani ti har turin an hnena chuan avakala mi longpuan zar chip chunga mu ang in ni e in hnuaya leilo ta oma har ula local ro hresu in khaidia te po hi ka phel puyang cheu hetia inom chuan mi sakei bak nei anga wak chuan aron mu cheu zongin aman mai tur cheu ani peterathon khatna bung nga na chang riat ati a chumi an hriat chuan ama chuan ena hetiang hian an changa hretlema chuan engma hlo om ka hmulove ati a tin uanga chuan mitin ma ni thu in om theu turani ati a amule tamaya chuti chuan Christian a chu akal le ta zela tin Christian a chu chung mi tena a khongai na le an ma ni avakai tho a thlona pui adu na te an ngai nep zia te chu ngai tu in a buai hle maya chutia ain ngai tu buai lai tak chuan chu mi kong zim tak bang veilam panga chuan mi pahni an lo lon liama ama chu an ron pola pakhat ming chu dana ani a pakhat chu verveka ani a chuti chuan a hnena chuan an kal ve a thu kho chang te an soi za ta a
Christian chuan thian te u khoi atanga lo kal nge in ni a khoi a nge in kal don ati a an ni chuan lo lam ramapiang kan ni a Zion tlanga pathian faktorin kan kal don ani an ti a Christian chuan enga tinge kong ton tira kong khara chuan in lu lo tu po kong khara lut lova adanga lon liam chu ruk mangle phil mangan ni Johana bung som na chang khat ti zia khi in chiar ngai lovem ni ati a danale verve ka chuan chu mi kong khara kal chu mi ten a hlalutuk an ti a chu wangin pumpel an siama chu ta chuan an kal thina ni an ti a Christian chuan ani le chu tiang ati chu kan kal na tur lal mit muin sual le thin urna ani lawang mo ati a danale verve ka chuan ama chu inti buai du har sating lo turin an shila chu an dan ani a kumsang aya tamjok ami to ani ti an shila Christian chuan ani le chu sarkar mi hena ka shilin adikang mo ati a danale verve ka chuan chu dan chu kumsang tam tak aum to a chu wangin ro rel tu hena po soima ila adik ati ang chu lo renga po konga kanum to phot chuan khoya nge kan lo lu enge poi to ang kan lu to chuan kan lut ani a nang kong khar atanga lo lut po kong loka buk ila hi kan chan aya I chan enge a that chuan na an ti a Christian chuan kei chu kan ho tu thu angin kakala nang ni chu nang mani thu in kala kong nei tu lal chuan ruk manga a chiar to reng cheu ani chu wangina to pa po chuan mi tha angai in ni in ka ring lo ani ama ko mu lovin in luta a hmanga ina lovin nang mani bukin in chuak le ang ati a chu mi thu chu an chang manglova mani thu om turin an tir maya chu ti chuan mani thu thevin in bemang lovin an kalta a nakin dewa chuan Christian hnena chuan chung dan ti chu kan du chuan nang ma ang bukin kan ti ve the ani kan aya idang lam vak bik na I kor hak chau lo kha chu kan shelave kha po kha ruaka I I za thup nan I veng ten an pek che ni in kan ringe an ti a Christian chuan kong taka in lu lo chuan dan thil ti mai in chan him in nilawang Galatia bung hi na chang som le paru hemi ka kor hi ka kal na tur lal min pe ka ni ruaka ka moi lo le za thup nan kein ami khongai zia chin chia nan kala ani mana chuan puan chia mai lo chu engma ka nei lova chu chang lova po ka kalpa in keima in ka in thuam chop thina ni karil ru in mathei lovin chu mi khopui kong khar ka thlen hun chuan ka kormin pek ka hak achin chu milal chuan min lo lomin ka ring ka ti thina ni tin thil dang ka chala ompo hi in mulo ani ome he mi hi kalal pa du tak chuan ka phur atlak lai khan ada ani chu lo po chu kala shil le ze lang cheu kalkonga min thlamuan tu tan le ka chiar turin le khabuchin chiana omsa diam min pe bokani tin kong khar ka thlen huna chu le khabu chu pe turin min shil bokani chu mi hnuwa ka kal le na tur po chu ka hria ang chu nang ni tan po a mammo ani nima sela kong khara in local silo atia chung thu te chu engma in an chang lo an in ena an nui mai maya tin an vain kalta in ka hmu'a Christian chu malama tuma belovin akala
tin ale khabu mi eng tak tak ten an pek kha a chiar fawa chu chuan ati har thina tin an za chuan an kal zela tlang bul an va thlenga chuta chuan lui a oma tin chuta vek chuan kong pahnih kongkhar atanga lo chuak ni lo a om boka pakhat chu tlang bul veilam panga chuan a penga pakhat chu dinglam panga a penga kong zim ero chu tlanga chuan ngil takin a chawa chu mi tlang hming chu chho ani a tin Christian chu luya chuan avakala isai bung somli le pakwana chang som inti har turin tui chu avaina tin tlang lon chu atum ta a tin midang pahni te po chu tlang bula chuan an local ve a tlang a kong chu a chho em awangin an zo pe talawa tin an ril ruin chu tlang bula kong pahni om chuan tlang le lampanga Christiana kalna kong nen chuan in po le main an rina wangin chu mi kong chu zo an tum ta a chu mi kong pakhat ming chu lo om ani a pakhat chu boral na ani chu ti chuan pakhat chu lo om kong lam chu a zo a chu mi kong chuan ram hnuaya a hruai lu ta a pakhat ero chuan boral na kong lam a zo a chu chuan phul zau tak tlang a thim bur maya a hruai lu ta chuta chuan a tlu a thole ta reng lo tin Christiana tlanga a lon chho chu ka en renga a kong a that lo em awangin a tlu maya kong chan ve la ya chuan cholna in nuam tak chu mi tlang lal chuan mi vei vak chaw te cholnan a siam hi a oma Christiana chu mun a han thlen chuan a chola tin a le khabu a phora in ti thlamuang turin a chiara tin cross bula a om laya kor an pek kha a han en le a chu chuan amma a tiloma tin chu tia a om chu nakina chuan amut alo chuaka amuhil der tamaya thim thel thlengin amuhil ta a amut thil lai chuan a hnera mi pakhat alo kala avati hara that chepa fang mir hnena kalla an chet zia en la fingro avati a chu vele chuan Christiana chu a hara a tho thuaya kaltur chuan a chuak le ta ngala tlang chip a thlen hmal lo chuan a kalta zela tlang chip a han thlen chuan mi pahni hi alama lo tlanin a hmu a pakhat ming chu doi zepa ani a pakhat chu ring hlela ani Christiana chuan an hnena pute u eng in ti nge ni le kong ni lawa in kala lom ati a doi zepa chuan zai on tlang a kaltur kan ni a kan kal thui deuh dewa lo om kan tok tam ta tela chu wangin kan kir le don ani ati a changa ring hlela chuan ani tak asin mole kan hmaloka po sakei bak nei pahni an om renga an muhil nge an meng ti zong kan hrelo kan va thlen chuan min lo pot som mayang ti kan ring lo theilo ani ati ve boka Christiana chuan min ti hlau ve a nima sela ka himna turin khoya nge ka tlan chuanang ka kholama la kirle donina meile katin asur don si a chuta chuan ka boral tho om si a van ram chu ka thlen thei chuan ka him nge yang ti ka ringani chu wangin kal ka tum samang kirle zong thi nangot lo zong engna anilawa kal zel ero chu thi hlau chunga chatuan nun neina ani ati a chuti chuan doi zepale ring hlela chu tlanga ta chu an chuka Christiana ero chu akal ta zela
nima sela chu mi te thu soi chu a han ngai tu le a le khabu chu a han chiar dona a in thlamuan theinan a han zonga a han in dap vela nima sela alo om ta hau lo maya chu ti chuan Christian chu amang ang ta em maya ati ngai na reng a hrelawa chu le khabu chu a in thlamuan na berle van ram a thlen hun po a alu theina tur ber ani sia a to pa chuan tlang panga a mut te kha a han ngai tu chuak le a chu ti chuan pathian hne na a at na te chu ngai dam adila a zong tur chuan a kir le ta a chu tia a kir le ta chu a lung ngai na te chu tu in nge te re zawang le a changin a trapa a changin a khura a changin chu in chol na chawa an sak ni si chu tia alo mu hil tamai chu a in ti em maya chu wangin ama le ama a han in hauri thina chu ti chuan a le khabu hlo chu mu le ram tumin phim khur takin a zong le ta a mu le hlo chuan kalkonga a in thlamuan na bertur ani don si a mut thil na hmun chu awa mu le a mu vele chuan chuta alo mut thila wanga chu mi hmun thlenga a kir le na chu a han ngai tu a lung ngai na chu alo na sa le zuala chu ti chuan lungai tak chung chuan a kalta o kavari thei tak em chuna ka han mu hil kher chu o he tlang lalin he in chol nana a siama hian a chol mai maya han chol chu ni ila ka har wanganga thatakin ka kal thei jok tur ani ka wa ha thlon te lul em hetiang buk hian Israel ho chunga khan alo thlenga an suala wangin tuipui sen lama chuan hruai kir le in an oma mu hil lawa lom taka ka zo tur kha lungai takin ka zo don ta ani hi kalzel chuni ila ka wa thleng thui to don em voi khat chau kalna tura voi thum ka kal don ta ani hi tuna chuan mi thima om ang kani khuala chu a thim lek to si o lo mu hil lo ila o ati tin a chol na hmun chu a wa thlenga chu ta chuan han thu a trap ta chu tia lungai taka a tra lai chuan a thut na hnuai chu a han ena chu ta chuan le khabu chu a hmu vele chuan rang takin khur chungin ala lom takin apom ta hle maya a le khabu a hmu le a wanga a lom zia chu tunge soifia thei omang le chu le khabu a wang chuan a om na tur chu a thleng thei don ani si chu ti chuan ala pathian hne na a hmu tir le a wangin lom thu a soya tin lom taka mit tui tla chungin a kalta rang takin tlang chu alon chuak le ta nima sela tlang alon chuak ma lok chuan ni atlata chu chuan muthil hun lo taka alo muthil a thlak zia chu a hria chhuah tir le a lungai le ta hle maya ka muthil awang chawin thima hakal don ani hi thim zinga ramsa hlo om tak ram te hria in ka kal don zuk ni ale ati tin do ize pale ring hlelan sakei bak nei an hmu an hlo zia thu an soi te kha a hret chuak le tin aril ru in heng sa te hian thim zinga englo an chang ani si thim zinga an ma ni ka ton fu hlo chuan eng tin tak chuan ti ang imo ti chungin akal ta zela nima sela chutia lungai tak chunga akal lai chuan a han dak chuaka a hmalama chuan lal in ro pui tak a hmuta a hming chu moi ani kong sira hian a oma ole
khati zong kha Christian van ram kong zo thu thren nga na a kan ngai thlak thi te chu ani e in zavain zan hun man nuam vek ule